Chawlhna Tuikam Programme thirtute inzavaiin Lal Isua Krista hmingin chibai kan buk leh cheu a, kar hmasa lam te kan han kan programme te kan han chhuah thei lo a, inhriatthiamna kan han dil a, tun hunah hian Pathian kaihhruaina leh Pathian duhsakna changin he hun te kan han hmang leh thei a, hlawm a lawmawm hle kan hria a, keimahni lam pawh hlawkna chhar chhuak ngei turin he programme hi lo thlirin a tih kha kan han insawmna ni ta se. Kar kan lo hman tawh te, thla kan lo hman liam tawh te kan chhut anga enge kan hun tawnah khanin harsatna te, lungngaihna te, hlimna te pawh kan lo tawk ang. Amaherawhchu vawiini zela insiam tha a bul tan tha tur kan nihna laiah kha vawiiniah hian hre thar ta ila, he kan khawvel kan chenna ah hi chuanin Kan nun pangngai reng hi kan zawh thei lo a, hei keini ngei pawh chawlhna tuikam programme changtute kan ni a. Chutih rual chuanin kan chanvo a changa han tih theih loh te kan nei thin. Chulaiah kan sawi duhna chhan chu mihringte hianin he kan dam chhung ni ah hianin kan tum reng vang pawh ni lutuk loh hian kan remruatna ang hianin kan awm hlei thei bik miah lo a ni. Chuvang chuanin vawinia hianin kan duhthusam lo thil tunah tuna thlirtu te zingah pawh ni ang maw? Kan hun lo hman mek te, kar liam ta te pawh ni ang maw? Kan hun lo hman tawhah khan harsatna mang anna te pawh kan lo tawk mek thei a, tin chhungkuaah tunlaiah phei chuan hei hri avangin harsatna hrang hrang kan han tawk chho a. Chhungkua te pawh Covid vei te pawh kan awm ang maw? Harsatna hrang hrangin min tlak buak a ni. Amaherawh chu he chawlhna tuikam hmanga chawlh ho leh hi kan tum zel ang a, he chawlhna tuikam programme ah hianin Lal Isua vang chauhin hahdamna kan chang thin a ni tih pawh kha hre thar leh ta ila, keimahni mihring lam kan in en leh mihring kan dinhmun te kan nihna te kan inthlir hianin intehna hrang hrang a awm thin a, chung avang chuanin A then chu kan inteh ting lo a, kan ei lo, kan thusawi te pawh kan in ei lo mai thin. Amaherawh chu Isua Krista vang zawk zel hianin tute mai pawh hi kan thlir thiam hi a lo tul tak zetin kan hria a. Hetlai hlaah hianin Chhandamtu min hruai zel rawh, damlai thlaler hmun khawharah sual avanga hliam tuarin chauh chang ni awm mah se, i hnung zui zel hi ka duhsam ber a ni, a ti a. Khawvelah hian nichina kan sawi ang khan chauh chang kan nei a, mihring nunah hianin keimah nunah pawh ni anga kan hlimna ai chuan kan lungngaihna hi kan hmu lian a, tin hlimna hi chu a tlem zawk a maw tih mai tur a ni a, chu chu mihring nun ringtu nun a ni tih hi hria ila, he hla siamtuina a sawi ang hian kan chauh chang ni ah pawh Lal Isua Krista hnung zui a. Amah hi chawl lo a kan fak a ngai thung a ni tih kha vawinia hian hria ila, enge i phur rit tak maw hahna i nei a, chauhna i lo nei a, chung zawng zawng chu Lal Isua Krista avangin a kiang thei a, amaherawh chu khang zawng zawng avang khan rah tha zawk a Pathianin pek che duh thin a ni tih vawinia hian lo hria la kan duh tak zet a, Pathian lo chu belh tur a awm loh zia he hlah hian a chiang hle in ka hria a, he kan dam lai khawvelah hianin lungawina a awm lo ni. Hei keimah keimahni theuh lo in entai la duh kan nei ni khawvel thil takin tiraw awh te pawh kan nei thin a, kan duh leh awh zawng tak pawh kan kutah kan ta lo nih chinah chuan hei kan lungawi chuang lo a bak kha duh leh zelna kha a awm a nih chu, chu chu mihring zia a ni a, mihring nun a ni. Nang ngei pawh i lo ni ang. Duh tawk chin kan nei lo a ni mihring hian. Chuvangin he khawvela kan lungawina kim kan chhar chhuah tur chu Lal Isua Krista a ni. Isua Krista nei lova thil dang tam tak kan kawl a, kan neih chen tun hian kan lo lawm chuang lo a, duh tawk chin lo awm chuang lo a, tawk chin lem kan nei lo thin a ni. Chuvangin vawinia hian tun hunah hian he programme i thlir lai mek hian Nangmah duhsam, duhthusam i neih chu Lal Isua Krista lo tawp se tih hi kan duh tak zet a, mihringah kan sawi tak ang khan kan duh hi a kim tak tak lo a ni tih hi vawinia hian a tharin hre thar lei la kan duh tak zet a ni. Damlai khawvelah hian lungawina kim reng ka hmu lo. Damlai khawvelah hian lungawina kim reng ka hmu lo va. Mang anna leh buaina te chuan lungawina an nei thin a, he hla hian a rawn tarlang a, lungawina leh muanna an chang thin a ni. Tun hunah hianin nangmah lo inzawt ta la, Lungawina tur i nunah i hmu lo i hmu lo em? Maw Pathiana i lo vui thin em? Lal Isua Krista chenchilhna tak tak i la nei lo tihna a ni. Keimahni ah hian thil eng pawh lo thleng se Lalpa lawm tlatna nun maw lo in ei tur chhuah dawn lo mahsela Lal Isua Krista kha nuna fak theitu nunah khanin hahdamna a awm thin a. Mahni kan infiah theihna tur leh keimah pawh ka infiah fo na chu Lalpa in lawmna chu in chakna a ni tia Bible ah chuan tiraw. Chakna kan chakna kan neih theihna tur leh khawvel harsatna hmachhawn tur hian enge kan mamawh kan tih chuan chakna kan mamawh a ni. Chu chakna nei thei tur leh chu chakna la thei tur chuan Lal Isua Krista maw kan Pathian hnena lawmna kan pek a ngai a. Keimahnia lawmna nun kan neih loh a ah enge mawni neuh neuh harsatna avanga kan la hnual fo nih chuan Lal Isua Krista nena inkungkaihna tha maw kan la nei lo a ni tih kan pawm a tul a ni. Chuvangin, tun hun atang hian bul lo tan la, Isua Krista neitu dik tak ni turin lungawina nei turin bul tan la, nangmah lo infiah ve fo turin tun hunah hian kan han sawm che a ni. Kan hun min hmanpuia chawlhna tuikam program lo thlir thin zawng zawng te inzavaia chungah kan lawm tak meuh meuh e.